an na ni chuan an room lo ti fai der velin amut kor nen chawalo oma I chen vanu chuan helai chu ti fai lo turin ka ti che kha ti in a shila ani chuan ngai dam dilin ani chuan ka kalange tia a chuak tur chu a in chui der I chen chuan lo wana ama en chung chuan chu nu chuan kalumi a lo ti a kal le cha tur chu a kebuna thauti shilin la tura ti chuan chu nu chuan nangman min bun tir thayangem a lo ti I chen ngai dan chu ani to lo kher mai a thil ti wang chuan a zela chu nu la chuan a du thu shilin a kor phela tum tamai lo dang vatin kan contract siami pal zu ta bani ni compensation min pezok bokang ti in a shila chu nu po chu in chhir le lung chetak chuan atlan chuak ta dai lin shu ron ho chuan a ron awa I chen po a chuak ngal abula vakal vatin I chawem avati ani chuan a chaw ve thau thu lo soin khonge kan na ni roi kha tu in tur lum tir katum sin ati chuan I chen chuan ka ban a lo ti deuh top tingi a han ti chuan ka du to lo a lo ti lin shu po chuan ole eng po chu ni se kanin ti fa yange ti in a kala chutia a in bwal zo an room a tawel nen chawa a in shulai chu I chen tuilum pek tum chuan va mu in na en deuh dawa lin shu chuan chutia a lo oma mu chuan loin khu ve deuin I chen I lo luta engma po kala in bel man lawa a lo ti I chen kal tum chuan a tuiron ken chu in ti buakin lin shu chuan na va pana a kor chu han hli sak mai atum she chuakin in lak shana tum chu I chen chuan lo pot na in a lo fo pa hunan mang dun zui ta bok atnu zinga lo ni a I chen a han har chuan abula lin shu lo mu chu enin ka kya nga hete om ai ba ka ka thlak le hlia om lawang ti in a ngonga a fob zewa a thau ta bok lin shu ron harin an khum a han ti fel chu I chen phone mu in a thei ngela ni mo ti in ama chu peturin kan kalange ti in a chuak ve ngal company lo langin meiche pakhat le mipa pakhatan lo lang ve a meicha chuan Mr. Jang engtik nge promotion chu min pek don ti in alo be tha huam huama chu pala chu alo chapau hle a chutia an lo ti ti lai chuan lin shu chuan an office kongka chu lo kikin khonga in Mr. Tangi chen office kal na min shil thengem ti in alo zot Mr. Jang chuan lo chhon vatin he tungi awa chelo em ti in alo be ngal ringot chataka azo chungpon chu pa chuan a chang thadu si lawa amma zan lo langa khatia a han kis khan lin shu khan kala in ring lau ti in alo in la sang ma se I chen kal tur chu pot le tin ani po chuan anar thei tangang lawa anin fo pa khuma chuan an let thladun ta bok kha anya office omna zo wang chuan chu mi te pahni chuan boina an lo siam puya kalna tur thatta ka soi mai lo chuan meichha zok po chuan tu chiang nge moi ni le kan president te mu I tum meiche zak thei lo le mi pathlem tum in nge yang ti in alo tong khum lin shu po in sum thei lowin ka thil zo cheu thatta ka chhana hnekin khatyanga min ti mai ni in mo hle mai ti in alo chang ve a meichha zok chu a thin rim le thle Mr. Jang la chuan Mr. Tang poi om pui ni chuan keipo min om puin ka kya nga hun mang vela alo ti lin shu chuan min nai hlek su alo ti a ma se chu pa chuan a thu soi ngai thlalawin a kutaman betin lo swa loi chu atume I chen po a office a lo langin a assistant ne nan lawin bia a han in dap chu a phone om lo ti sha in ka thei ngla ni hi ati a assistant chuan kavala kangche ati chuan angai lawe keiman kalama yang ti in an chuak chutia corridor an kal chu len shu out thoma ading chuta olo chhuana lama chuan a kalwat chutia swala lo tum lai chu ava pot son lopa len shu a bai pui ngal chutia nga Mr. Jang a pot son chu a assistant khan lo khoi ve hlak boka Mr. Jang la in soi thiam tumin khanu khan min be sei masa a alo ti vel a assistant chuan an president nu pui ni thu chu alo shila ngai dam chu adin le nga chiam ma se ye chen chuan a kut le ke ti tlak ula
banang cheu ti in akyanga omve meichia po chu ani po kha shwai chuak ro u ati ngal I chen chuan lin shu chu a that lo te zo tin an kyanga lo om te bula chuan ani hi kanupui ni e ti in a shil hloma ma se lin shu chuan ngoi te adik don lo alo ti e ma se hi chen chuan ka kyanga om tur le kanupui ni tur hian nangma cha ka du che alo ti ve lin shu po chu alom ve hle a lin shu na bang tur chu lo ngakin mi ma chuan ching e in a propose le a mi pui po chuan nei ro an lo ti e lin shu po chuan a kut lo pe in zung bun anin bun ti ra an hlim kher mai e in an ho chu an fa te pahnih chuan an lo maka an ma chuan nu upa ve lam pathum lowin line in chibayan lo buk buk lin shu chuan hei enge omzia ati chuan no chuan kan na ni thar te an ni hi alo ti e ani la chuan tinge nu upa lam I roi vak le alo ti a I chen chuan an that zawk thu te soin chu ba ka pathum an nia that taka an na an ti thei tur thu chu alo soi ve bok nani pakhatin ni e madam chatakin kan na kan ti anga he kan chung kwa hi chatakin kan en kolang alo ti a lin shu chuan kan chung kwa a alo ti ani po chuan oni e Mr. Tangan chung kwa anga om turin min ti a alo ti fel le mai e no le chen po chuan an na ni te chu an ngai na thuan lo soi ve boka an zawai chuan an hlim tlang hle len shu tak nyal po anui ver renga no chuan a una pa shiru in anu hetia nga anu hi ka mu lo na rei to hle mai alo ti I chen la chuan ka ti chale mai ti ro chen alo ti ve boka ti chuan an chung kwa chuan chuan lo kil ho ei tur tam takan lo chhop chu na ei tur chuan an in ti I chen chuan an na ni te chu ei ve tur chuan a ti a shil ber la chuan a she that hei lo a benga che deuh wang chuan mo ti in ring dewa a han shil ta ka chuan nilawe alo ti a ma se an chung kwa a ei ve tur chuan an ti tlata an zawai chuan an kil ho len shu chuan hi chen chu ei tur te a so a ei tur chuan anin ti ton an na ni chuan ei cheu ru alo ti ve a chu nu chu len shu chuan kapi ang kher mai a han ti chuan ani po chuan in pi angin min en don nia alo ti ve wat chen run tongin anu ne na school po jang china hian kan la transfer lawania a han ti chuan alo thei ngil dai thu alo soye ma se hi chen chuan an lu na tur ati fel vek to thu le va in report che an ngai to thu chu alo shil ve a rem iban shetak ti in lin shu chuan alo fak wat atuk lo ni chuan an school kal na tur alo langa an principal chuan Mr. Tangfa te an local duna chatakin lo chhonang cheu ti in alo fui hloma a hnuai thok te ho chu chuti rualin lin shu le mei che pakhat ron kal rualin a thoka te chuan mi pahnih an local si a tu zawk nge Mr. Tanganu pui le fa zawk chu an lo ti a principal chuan in cheinal zawk hi ani mai alo ti mak ti chuan lin shu lo zawk chu thataka bia in an lo ton hle a chu nu po chuan min haya ni mo ti ril ru in adu anga a fapa a lo thei nan lema chang zuya lin shu te nu fa chu anin cheina te hi en ta che u heta chang hian shwai chhuak wat ru a han ti vel an principal chuan Mrs. Tang hi a fapa a register thei nan han pui ula a han ti chuan lin shu po lo chong chhuakin a fa te si ta chu tianga midang an lu tur chu ani lawe ke hi Mrs. Tang kani ani hian kalema chang mai ni hi alo ti ve tlat chu nu la chuan do to lo la soi zela lin shu nui chu a za hial Mrs. Tang ini tak ani chuan Mr. Tang han kaula a ti ta hiala chu nu chuan ole ti in a pasal pa thau ve tak hi aron kal ke hi Mr. Tang hi chen kani e aron la ti deu a fa pala chuan sonu son kanu hi do tin apu anya a han ti chupa chuan iwa zaklo ve a ti in a hau deu ti a an zawai chuan lin shu te nu fa chu an ring lawa an khum ron tamaye an fa pa te khan nang hi mido he nu tia va khoya tum chu a fa te pani chuan an lo nam son popa
apa chuan nang ni hian ka fapa kutin thlak ngama mo ti in khoya tum cha tia I chen oron langin nang ni kha ka fa te kutin thlak ani vai chuan aron ti a an hoi chap chutia I chen ron lang chu lin shu po chu alo lom kher mai ani po in poi ka tilu tuk lo thleng har dewani a ti ve a no chuan thil omzia lo shilwat I chen chuan engwanga chutia nga anupui le fa te lo ti nge an ni a han zot kha an fapa te la khan zaklo deuh hian alo chang vela apa khan anunga bengin ngoi to turin alo ti anu zok chuan alo chan ve bok an nu chuan alo chang let ve boka an pa chu ching chi in tangi chen ani so a han ti kun la ngai dam dil va dro a tinga zung zung ani po chuan ati ve maya an principal po chu ching chi in ngai dam dil nga chiam I chen chuan lin shu ne na chuan nangin I du angin han ti ta che ati ani po chuan an principal chu school and call tu ni a ma se omdan adik lo ba ka mi an lan dan mai in ite a ini na hi I phu lo ati aril ro ha chu a chu ngal nok ama anga in soinu po chuan in sha thiam lo na chete ya omani miss tang lo ti in alo ton ve hle a I du danin ka omang ti in ma se ka fa pa hi he school a hian alu theina min puila ala ti ang deu a pasal chuan lo khak wata ma se ala zak lo em zui lin shu chuan nanga fa pa te ne na ka fa te school lu dun ka do lo we alo ti ve tlat chutakara an fa pa chu nuarin arak vak vaka I chen po chuan hetiang hian mo fa te in en kol ti in an fa pa chu anung changa moi lo hle ani ti in apa chuan ngai dam lo dil sak ve wata ato pa chuan school atang hian chuak ru ti in an kal tira lin shu chuan a fa te chu enroll tur chuan ati a an buai na chu a zo ta bok in an ho chu an chaw hle a no te u nau po chuan kamu ta chuak ti in muturin an room an pan nga la I chen chuan lin shu ne na karil cham a han ti ani la chuan lo fiam kwa la ta son chauka I du chuan va in siam la a han ti kwal vel I chen chuan in noodle siam ka ei chak a han ti chuan ole ka siam don chenia ti in akala a noodle siam chu kengin an ei du na anei lai chuan a bol chu lak sakin dokana ada chunya min zung bun chu ala chuak le a propose le ani pon alo pom le a chu zung bun chu thi angina ortira I chen chuan kanupui hian ava in em a han ti chuan nupui ala ni lo alo ti a ani chuan kanupui hwal ti in a kis le zing alo ni a lin shu ron thau chuan I chen chu va kawin ani po in ilo hara ti in a breakfast siam chu ei turin alo ti khonge no pang ho ati chuan school an kal to thu in alo changa ani mo kalo murei ma ni mo tia tho han tum chu lo ti chu in ei tur hi ei masala alo ti tlat an nakal tur chu an kal shanga chutia shu kal chu motorin su tatlata man mo dewin hospital an shwai ngal hospital a chuan operation te lo nein doctorin lin shu chu anave hle a alu a sona a shiat na 90% lai a hlo theina chance sang hle ani ti in a shila I chen re ru po a she om hle khumalin shu mu chu om puin ka thiam lo ani ka veng him tok lo cheya ti in a in thiam lo hle a assistant ne na chuan li cheng brain surgeon thiam ber zong mula lin shu tan ka wang che ati a tha chwa le nge yanga ya ti in a shila ani po chuan ole lungai su ti in a kalve ngal lungai takin in lama a ho a chutlenga a chude unok no le chen po an lo kalwata a pai lo ho to a ti in an nu omna te an lo zot ma se ani chuan a soi thei mai lawe tinge a pa iwalungai melve an lo ti chuan thup sha matuma anu lo ho don lawem ni atlai to si a ti in an zot chu I chen chuan in nu chu alo ho ri don lawe ti in a shil ta top anna ni te kharun kalin no pang ho chumu turin an ron ti a I chen ne na chuan thil dik lawa omani ti ro ti in khonge madam hi
achunga thil thalawa thlengem ni a han ti chuan zep thei talawin accident to ka ni ti in a shil tange nge a nani chuan ifa te hne na i shil donem a han ti chuan a sha dri lo thu in a changa mase ani chuan shil turin a ron I chen po chuan adik viawin a sha a shil chu atum ta bok I chen chuan lin shu chuwa mule in a assistant chuan top brain surgeon te po in arun harle a har satur thu an soi ti shilin ti thei om chun chu a harle wat ring reng chunga ama byak ani thu a shila I chen chuan shwai ho du thu soin lin shu hoang o ti in a shwai ho a ina chuan I chen chuan an nu chung chang chu thon thu manga soin a fa te a shila han tuma mase an ni chuan lo she to in engtin nge in shat a han ti chuan an ni chuan ni zana na ni ne na in thu soi kha kan she veka lom ti in an mit tui chu alo tling piawa an pa ne na chuan anu chu kan hmu du ti in room lam chu an pana khuma lin shu lo mu chu har ro ti a chapin an soya lin shu po chuan a fa te kau na chu a she ve ani nge yang a ku zung chang chu a ron ti che ve shet thlathum lai lo liama I chen chu akyang a lo omini imu hi rei ta hle mai eng tik ngei lo harang ti in lo be mial mial chu ti lai tak chuan lin shu chuan iwa beng cheng ve ti in ron har I chen chu han mu chuan iwan mel thave voi khat muwa du ngal ang mai che lom ka ni ti in a mai han khoi I chen chuan min she lo mi lo ti in a shat na a lo ti a she ngal maya lin shu po chuan a she thiama I chen chuan lungai mia su ka veng him ta to ang che ti ya akwa chu lo nam dewin ngaya kala nei mia lo kwa hi a lo ti ma se I chen chuan engki ma thale vek do ne ti in a fo pa lin shu po lo za ve to in po na te a lo tei chuak ve thei to a pangpar a lo siam thamek chen chena kyang a lo omin anu irem dan chu amoi vak lo ani hi a lo ti ani po chuan rem tha in enge an a han ti le a chen chen po chuan tikha na moi to lo ti in tinge anu apa hi isya chwa vele in nei puya so mi tum a han ti a ani chuan inu hian ipa hi ka du lu tu ka ni ti ka she chwa ka chu wanga lom a han ti chen chen chuan ma se apa in lo rem ti lo ta se a han ti chuan ani chuan panei lowin keima bula in omanga jang chen hi kan chwa san da yang a lo ti vela chuti lain no no le I chen po lo om du nin no no chuan an let hun tur vel chen chen chu asan mang chuan lo zota an ra man na a tel vek ani rei lo te nuwa assistant li chen kha ni chen ne na in lama boy na omani ti shilin hova tanga ya ni rang takin ati chuan an kal ngal an va thlen chuan tu ma in chunga an lo om si lo chu a lo thong hle a assistant ne na chuan khonge an om a han ti ani chuan ka she hau lo a lo ti si a an room lam te a han in a lo om bok si lo chu a lo thong to hle a lin shu hian min kal san le anyanga ti in a ril ru chu a ha hle pon lama man mo deuh chuan a tlan chhuaka ta chuan lin shu po mo cornel tak ha chuan a lo om a hmun chu in chei mawi hle in midang ho po chu an lo om veka avakal chu lin shu chuan in nei puya a lo soma ani pon a lo pom vapan hnai zelin zungbuna phora hei hi nangma design nge ani a itan bok ani ka kol ti in min nei du angem ti in ama chuan a chingchi a lin shu po chuan o te lo changin zungbun chu anin bun tira an kyang lo om ve an fa te le chan cha te chu an lo hlim ve hle a I chen chuan lin shu chu a fo pa no no le chen chen mit te chu an lo hup sak vel anin nei zana ni chuan lin shu chu khuma nervous deuh hian lo oma I chen in bol zo po lo lu tin lin shu han mu chuan iza mem ni ti in a pan na ya I zak dewa ni mo zana tur om hlei nem ka mungai lo che po ani lawa ti in a shil ani chuan chu tiang ani lo a lo ti a I chen chuan tu na chang chuan ka pasal ti in min kau to ro a ti a in kau ti rin lin shu po chuan ka pasal du tak tia lo ko win an pa ni chuan in du takin anin fop ta vong vonga
a top ta.